Welcome to PC Shah's channel. Anh thil nghe giặc tu là liền puyak hiang te chu tia u siama thil mu te ka hriat nu chuan hlo na ai mai mak ti nain ka khat tama ma jok to me he ti lai ka ril ru om ber chu heng thil te hi takani ngat chuan he tianga min ti boi chan hi om turani chu ti lai ka ngai to na ron om bok chu kha nu la kha ka mu jin to nen voi khat ma min ti thai le lo om zong in la om ngai mi lo ti ka hre chhuah ka enge mu tak chuan ma nen hian in zom nan ne ani arang lama ka hriat watanga ani in chung lama ka lu nu chuan ka naute chominon ken chu ka eya biang por pop pop ka no lui lai chuan ka phone chu ron hor dar dara ka en chuan jeni message salo ni vo in chu ka ron tlai deuh don o alo ti a a boss ka ni top si lova tinge hetiam non silve ringot le tinge chu min sila tin message box chuan ka chang le thuaya isiat du ka ringa ka silve mai che he nu hi chu ka du chiang a lom mail thasi fel box si ama po hian min du chiang ning ka ria ole longkal tlai lu tuk lo la sil du che ka ne ania ka tilet ve wata minun chang le to lem hlei lova ka dam lo dan hi dam lowa chuan an in omber mai o masin jing le zana dam doi nin chiwani maya ka pumana le thu thin ti lowa chuan ka dam le a dam reng chunga dam lo ka ni jok hi mo kana chhuah lo hi chuan ka har tha box si a doctor la chuan min chhuah tir du mang box si lo wata om tlok chu ni nom e mai tin pon lama chuan ka chhuah ka cholbu ka chuan thu in thil engeng mo ka ngai to kwala jeni kalampan rong kalmek chu ka lo thlir dawa ka mu nom veo mi a ka bularon thlen rual chuan nui varvarin a ron tia anui phei hi chuan a thatna hi zual mangai o uniform hi ha ki chuan mail thae malom inti zai tak chuan ka lo ti vela ka bula chuan a ron thu ve a ani chuan form ka hak lo chuan ka mail chhia ti na ni mo min chan dan la hi thiam thei she na mail che chuang lo ve form hi in me ma i tha zual ka ti na mai ania ing point bel lai that pui vek tho trong ka mi van thiam tak ka tiang te chuan a tak tak emo ka ti mai do na lom ti in min lo changa ka ti tak tak a lom mo le ka ti deuh muka ole ka oi mai ange ka tin tumbur lo te enge min hril tur nei chu nia aron ti chuan ka hrilang nge hril lowang ti chu ka in khap kwal le te a hril nge tha zo ka hriata wangin zanlam kan thil ton ti mai la usiama thil mu te chu ka hril zunga ka ngai dan te po chu ka hril boka zanin chu kha nu la kha ka mu nge ya ngai ni tin ka topa i chiang chi mo engting nei muang imu manga ron in lan turin som don mi jeni chuan bang bo deuh tak chuan atia ka shabik lo ma se solai thing hnoya son ka nga kang aron in lan don tlata hriat na ka ne lom ka ti chuan jeni mela chuan hlo na ron lang ngal dik tak chuan kei po hi ka phur bik lo kherasin chumi nu chuan thil dang han soina man po om lo jeni chun rong ko wangin duty lai ni bok ne na kalwata nakina kan soi le don nia ma seng ma lo ti su o ati shama kei po chu po na thurei to lo chuan ka lut thuaya tlaila ma chuan jeni chuan ho main wata chuan miron tlo le a kei ni pani hi in ngai zon thu chu kan soi ho lo ma se kan in khom dan le in mel dana hi chuan kan in holo ton le ni atu ma hian soi chuak ma sa tu jok ni kan du lo ni mai in ka hria ka ho to dona thadeu in lo om ro o ka bi pi chek pa chuan ati siama ole zanei boyangem ka tilet ve wata ka shelo boina chan tur ka nei po ka shelo tinge aron ti wata zon mai che nui sak pa chuan ka ti ve a zanin chui tum tak tak ami ti lo mai la lo om te poi tong pal thea min ngai to mel tak chuan atia ka ti ngai sei du nei nge in ka hria ani lo ni pon ke man zo du ka nei lom ka tia a mela chuan min ngai to na tam tak ka mu thei i bp po tha e ani choi tui photo ti pa chuan a chuak ngal da ya zanlama chuan kholum chuan lamin pona chuan ka wa thu wang maya ka thut fe nu po chuan engma ka muin ka tong lem hlei lova
sana ke ena gate khara hun to si karil ru chu man mo ru kher mai sana chu ka bi sek to mai ani thian pa ron lut ro le gate khara hun to e duty na ron ti chuan phur lo je chuan ka tho trai trai ka kalma chuan ka va thlek le shama ingma phei chu ka mu chuang mang bok si lo ka khuma chuan ka mu zoi noka nurse duty chu damdoi min pe turin lo lut zui mai boka damdoi min pek nu chuan ming reng theilovin ka mu hi le tariai ria ya mangmak tak mai hi ka lo nei le peka kamu manga chuan jantira ka thut na ngai chia chia khan thuin tuemo hi ka lo nga ka chutia ka thut reng lai chuan ka malama hian nula mel thatak samsei deuh nap mai t-shirt dum le boxer ha hian lo dinga jantira khan ka lo ngak reng chia tingei lo kal le si lova ti hian ka lo zota ka du hun hunaron in lan thei ka ni thlat lo alom in veng tu le min man tu te hin chak ema keima du thuin ka ron in lan thei lo ani ama min mu po khan an hriat loin ka ron in lan zuai thei chawani hetia imang lamaron betur che po hian ka be fe ngai sin alo ti rewa mak tak chuan ka lo en renga tungei ni a tinge heng thil zong zong hi ka chunga thlen ni e heng thil li chunga thlen chan chu ka hrilang che he dam do in a soizo ma chuan kan in kara hian chhum thim cha mup mai hi lo jam khat veka ka aw vak vaka ma seng ma hriat thei le mu thei ka nei lo chutia ka aw ve lai chuan ka har chuak ta lol mai ka har rual chuan kong kalam chu ka va hoi pheya lalpa le bitar mel chhelu tuk mai hian min lo mel kura a kut tin sei tak chu min lo kokin a kut le lam chuan a dara a ke le lam chu lo puvu mai le ka lau lu tuk chu ka phu zoka chu min hu chuan engi mo soi ni om tak hian a phun nuwa nuwa na sa taka min in siam chet khumin a bau ta dai mai ani khuma chuan ka mu mang chu ka ngai tu chhun zoma khanu kha tunge ni ka hriat chuanga ani inge soi tum kha he dam do in ati kha inge om zia chutia ka ngai tu vak vak lai chuan ka beng bula hian ngai tu vak vak ma lai hre chuang lowang arun ti thu tani chu ka zuang tho ngal dora ka nu mu na chuan ka zuang pheya anu chu ka soi ngal nok nok boka a har chuang lowang ala ron ti ta deuh deuh mai le she tak chung chuan ka va hoi phei le a ka khuma chuan usia mangai mai chu lo thu tung u ta a mai vun chu hi thlai na lo ei mual muala minon nui vur vur ani chu a mai vun chu ei zo ti ti to a tak sa mun sang sang ami vun chu pot thlai na ei le mual muala mu hre om takani kamit chu ka hup ta ringota kamit ka hup ve boka mulo om ka du chia boxi lo ka kut kara tang chuan ka bi dek deka usia ma chu khi vun vuna a zuang waka in chunga chuan a han bet thlora lau chung chung chuan ka han hoi chowa chuti lai tak chuan a lei sei to ka ron choin mi ron liak hlup ani chu ka lau lu tuk chu ka tlungal top ka har le meu chuan ka khuma ka lo mu reng to a drip chu ka bana lo in vuale tup bok ni po lo sang to hle mai ka bula chuan ka nu chu le khabu chiarin a lo thuwa ka hara mu rual chuan min bengal wata ilo har thei mo boya engting nge ka om ka hriat nun ber kha chu ka nu khuma ka thut le usia man lei sei dewa ka ngai tu chu rual chuan usia ma mut na chu ka va en wata khum chu lo ruak hoi to mai ni jan kha ni tre thota i thoma kan hara kan mu che chuan helai chuata hi ni lo muwa kai tho che kan tumai har thei si lowa ti hian rip khain kan hak top mai che ni hi kanu chuan lo ti le a kongai usiama amut na ruak hoi en pa chuan ka tia tukin khan doctor ina chuatir tolom hei itan ei turte da che sin an chuak to mo ma sela dam thalovin ala chak lo hle sia makti mel tak chuan ka ti le a nia maktak main tukin chu thokang khop maya kadam vek ati ti maya nurse tenan han check vel pon alo thaviau to maya an chuatir ta mai ni kha e pon makka ti viau mai nimin loka pola chaw e me ma ni jana potisen te khala sang hle sia chuti te thuta thatut mai chu makka ti viau mai kan muddu pa chui lo har to mo jeni chuan kong karun lu pa chuan aron tia aron nui lut le saka he lo har ve chiani hi kanu chuan lo ti ve thuaya jeni chuan ka bp te chu cheka a check zo chuan ka rip khai zo to chu phoya
thil hriat chak nei ti hriat tak mit meng hian minon mela ka thato I man huna kan soidon nia hrethiam in ti tak chuan ka lo ti supa ani po bu ngau ka phone chu rong kok zewa kanu om ve renga wang chuan han tong rin vak na chi ni heklo Jenny po chuak zui ve le maya ka phone chu ka en wata Jenny message lo om treu mai jinglama mi ve kani hi ni jan chung chang hriata cha ka ni nge yang chutia ka en kwal dun dun lai chuan message thararon thlenga pona thuila Jenny ne na tang bokin ani muang chang chuan ka tho trai traya pon ka wa chhuah chuan Jenny chu lo thu wang to abul ka thlen chuan a lo nui ver vera I man rei do nem ka tia ka shelo le boy vak na tur chu om chuang lo ni jana nge thlenga vo in duty tura ka rong kala ni kho shelo vini om ti ka hriat khan ka lo hlau thong man lu tuka min ngai tu le ti na ni mo ka ti zewa alai chu mai sen tron trona ngai tu ve tho ve zan la mai thil ti tumin shil box ya ngai thalo lom a phone khal niam niap pa chuna tia han chai kol vel chak viau mai la man rei lo ka hlau box ya zan lama ron in lar lo thu le kamumang ka mu zom dan te chu ka shil miel miela ma se usiama ka mu dan ro chu ka shil lo ani ni kho shelo wai lo om na chan kha enge soi tum lo viau mai la soi lo thei si lo le ka shil tlang ta lo lo a ni jana khati khan ka mu box ya tukina ka har mai na lo chuak le dai box ya ka ngai thamia lo khatia dam tha thut te khan ni jan lama ka mu dan ni zir lo bok nen ka ngai tha viau thei lo ani kati le meu chuan Jenny po chuan makati mail tak zet amak le mai tukina BP vel le ama doctor ina check khana thavek box ya chuatir mai lo chu ti wak ngai na om heklo doctor pon makati thu soi mai mole Jenny chuan ati ve boka chutia kan ti lai chuan nurse pakhatin rong ko wangin man mo dewina lu zui ta daya ke po chu rei thulovin ka lu zui ve nga la chunulam dar khat vela chuan Jenny chu ron luta ho ma ngai tu ron soi siama ngatinge kalo ti huwa kanai don sia jana rong kal le ngai lom nui ver chung chuan atia soi tlang ve mai tur che lom rong kal har lo la o thil soi pui che ka dunia ka ti zo chuan ole ti paina chuak zui nga la Jenny chuan nu chuan in bol turin bathroom lam chu ka pan nga la tui chuan ka in lei phara sabon ka in noi le lai chuan ka hnunglam ventilation rideu rak chu ka hria rang lutukin ka hoi wata nilo mai chuan le usiama bok chu ni jana ka mu dan melang chia mithi to pom de ul le dang lap chung hian ventilation a chuan a ron dak le ta vu mai minon nui le vun bok tun tum chu hlo wanga tlom jok ni ka tum lo tlat usiam tinge he tiangai om nang te chu dam thapa ngai ni kha ka ti le ta phong maya chu tia ka ti ta ka chuan usiama nui vur chu tum muk thil soi tum ni om tak hian a ang zuwa ma se bo ta dai makti tak chuan ventilation chu ka en chara aron lan le mai ka ring te poni jok ma tun tum zet chu lo na pakhat ma ka nei lo bok ka in bol chhun zama ka in bol zo bathroom atanga ka chhuah don chuan ventilation chu ka han en le zeu kher peka engma phei chu ka mu to lem hlei lova jana chuan Jenny nen chuan dam do in bathlara chuan kan thu du na enge min sei pui du chu puya ka hu phur ber chu minon zot ta ka za theilo na zong som khoma ka soi ngei chu ngai don ani hi I Jenny bel pai nei em ka nei ring em chan ngai na ka hrele ta chuang lo ka ngoi ringot nei lo ngatan ngai ti ama jok chuan ron ti zom zata ning lo min du em amak te tong thin heti lo deuh te po hian tong kam moi jok deuh te po amang mole ani nangin min du em aron ti le daya kei chuan ka du lutuk che min du ve jok em ka ti le vata soi kher ngai lovin ka om dan le ibula ka che zia tang te hian hre thiam ve mai lo mi atia min du lo ti na mo ka la ti le deuh hoa mola ka du che ti pa chuan ka luwa chuan miron pen kera ama jok chu lai le loisia a mai te chu sen le tron to mai a mel thatna ti zual sot jok ani hi kalome Jenny
ti pa chuan a kut chu ka vuana ani po chuan ka kut chu ron hum ve wanga i dam doi hun to lo valut la ka ron pheyang ti pa chuan a ding deuh hluaya ole ka ding ve nga la a in rin ma chuan a mui ka fo cha ke mem thin mai no sar mai le nal tak chu ka fop zewa min nam son ngal data midang min munga sin valut ro ti pa chuan a kal nga la ke po ka lut ve ngal uata ka lu nu chuan ka khuma thuin ka phone WhatsApp message ka in kuala group pakhat post ka mu chuan min bara khai chiang kher mai ka chiar sual ani ring ka chiar non lia ma se ka chiar sual lo ing tin nge ni thei tukina nat na podam vek to ni nan chuak kha ni sia post chu ka chiar non le thin zul ko pulang nun siama son of lalding lian ram thar veng chu tun mai tlai dar nga le mi som panga khan athi sen sang wangin a boral Jenny ka phone vata usiama boral khai riem phone ron chan rual chuan ka ting hala hei ka lo chiar me ka ngoi lo ko ka ron pheyang ti le phone dar wal nga la reivak lawa chuan Jenny chu keima chia kom tak na uata chuan ron lut zui nga la amak ka ti mai ke chu tukin la khan eng ma na nei lovin a bp te po kha thale vek to sia chu ba ka voi thum he tiang hi thlen na ni to ka bula thu Jenny chuan ngui ngoi hian atia ni e chu chu lo makati ngoi te enge voi thumi ti chu omzia a sai chu hre chuak thutin ka zot zui wata ila sha ve na nge kan dam doi na tanga dam to kan ngaya kan chhuah tir an chhuat lai boral zui ta pathum na ni to Jenny mela in thiam lo na le she om ti na chu ka mu mai lo chiang kher mai keima ai ma chuan Jenny hian shoma ti dai jok don ani hi dam doi na thok te thiam lo mi tam takin an pu ngei don sia Jenny nen chuan rei tok chu kan in koma dam lo dang te dam doi pe ka ngai ve tho wangin dar som rik ma deuh chuan min chhuah sana tuma nang mai na mi ria don inu ka hmumi lo a chhuah ma chuan a ti le te te a zanin chu ria pui ka ngai lawang ka tia inai tho box ya min ria pui pa mayang chu ka tia nui deuh sang chung chuan ka ti le ta iti o mang lo e mai diu ti ru ma ka mut lovin idu chuan wat danga po in son thei tho ania khumruak po tam thowa ka hlawaring deuh ti ka hrethiam tamai angai hleinem heta po khumruak chu tamalom hei lo mel tak chuan ka ti ve takna ka bulamu thina boral hlim hlota chu lowa zantina ka boidan ngai to chuan ma nia room sanga han mut te tlong chu ka phurte chiam bik leinem ma se achang tu nu bula hi chuan hlau lawanga kalan ve ngai boxia ka hlau chu ka ti du bik lo ma se thlem chuan ka zak ve deuh Jenny chuan nu chuan Facebook lamte khoi kwa lein kameng le renga dar som pani rik ma deuh chuan kamit kham lu tuk to wang chuan ka phone da in muturing ka in buat sai ta ka pangkham wang chuan ka del lo lam del tumin ka in leta ma se ka va in let fu lo chiang kher em ka in le rual chi chuan ka mai si che thian usia mangei mai chuan min lo nui vuru vurani chu ka phu chiang te sino khuma tang khan ka tla thlange ka zuang thla po ka hre to lo rang lu tukin ka zuang tho le wata ka khum ka en ngal thuaya ma se eng ma lo usia ma po lo makti tak mai chuan ka khum ruak hiau mai chu ka ena usia mangor ngor kha chu ka hlau to lo ma se ka mute thut em bokani khuma chuan ka lon ve le maya muthil ka tuma ka muthil ma hau chuan thil dang in min ti boi le ta sai sir zonga ka mut lai chuan ka nung lama tangin kut vot thler mai hian long kwa le ta tun tum chu ka hlau ve ta hle mai ka meng du lo lui tlat shelawang mai chuan ka mungoi renga ma se ka multhi ro ding ura ka thopo sa phat le ni min kwa mai chu la du tok lo ka tuk khum le ka beng kom vel te chu alei chuan a ron liak le ta ne mai arim la chu e chetak ani chetak chu zet jong ka tur thei ta lo ranglu tuking ka rizai ka lim thuta chumi pa chon khuma tang chuan zuang thoin milong kwa tu chu en tuming ka in her ngal vat ma se eng ma ka mule ta chuang lo room chung kil tin chu ka hoi kuala enge mo mu in ringin ka hoi kual vaka ma se mu ka ne yang ti chu ka hlau tho boxi eng ma phei chu ka mule chuang lo khuma chuan lonin mutpo mu to lovin ka chhuah ka ril ru chu ka kom zui mol mola ka multhi te chu la ding ur thei hialani ngai to na khovela tun mai ka thil ton te ka suang to lai chuan
kong ka chu ron in hong chhuah ya ari bur mai le nga la ka hoi phok ngal hru mai ma se tu ma chu nom le chung lo thli na chem hong ania nge tin kong khar khar tha tur chuan ka phei chut chuta kong khar ka khar that ma chuan pon lam chu ka hoi kual thuak thuak ka are tlok tlok mai kong ka kharing kal ka tum zeta ma se ma ni na om ka ni lo ti ka in hre chhuak ka kal chi ni lei nem mole tin no no pa chuan ka khumale le tumin ka in hera ka khum lam ka va en chuan ka phuzu ka nung lama chuan ka tol let ngal dor kong ka henga ding ngil zo tin ka mul thi chu ding le ngal ur mai ka khuma chuan mei che pakhat hi alo thu khur dera ama la chu thi sen nei lo ang mai hian adang war lapa amai le mui vel te chu khi phek phuk mai boka chu nu chuan minon mel kura amit la chu khap mi lo le ngal tinge min tho san da ya avot lu tuk lo pheivat ro aron ti khur ta beu mai ing tia hanom tur nge po ka shelo ka au chuak thei bok si lo kong kang heng chuan ka ding khur char ringot a mel chu ron dur khupa khumatang chuan a ron thlok phei nge ni ka bula ron thlen lai reng ka shelo ka hriat meu chuan ka mai si che thian min lo din chil ran to mai rumel tianga min mel pa chuan ka ngonga ron re ka thuiwa oi lo ve min ti ta cher mai min re na wang chuan ka tho cham lek to ka thei to pin tal chuak ka tuma ka tal chuak thei si lo ka ti ngai na shelo chuan ka ban chuan chu nu Mizo na chuan ka vai popa mak tak mai in chu nu po chu boruak ka tham ral ngal min re na thla rual chi chuan ka thun no ka boruak chu ka thei to pa tam hip tumin ka thongal shok ka tho ka pa ngai le nu chuan har sa ti takin ka ding chuaka ka chau e ma wang chuan chet po ka che pei to lo thoko kok pain ka khum chu ka en chara che chang pei lo ka bo reng lai chuan bathroom lama chuan tho ma ron om le ta in bual tu in le ri phor ri ni bering ka sia ngoi reng chuan bathroom lam chu ka en ringa ka thom ria chu re maka bathroom kong ka kalna chu ri rak mai kong ka chu ron in hong ta chu ta zet chuan ka van phu chiang te kherem ka mu suala ni ring ka mit chu ka nuaya ma se bo chuang si lo Jenny ngai mai chu bathroom atang chuan on choki minon nui ver ani chu makti na khat le soi tur po shelo chuan Jenny bathroom atanga ron chok chu ka lo en tloka ma se rei main ka har chuak le thuaya tungai ni ka o poring view mai pui keima Jenny tinge khatia min win waka Jenny odik tak chuan ron ti ta dewa inilo nangram hoi sual khan min bum lawang kala ka tang hian ngei du aron nui zui ngal uara ka mu reng lai chona taksa le mel chu ron in thlakin pitari mel dik tak kharon puleta i launa ka du inun ka du i tharau ka nei don chu zet chuan ka launa bo to poron tinung thar le muni launai miron tham era kal boro shemhuna kal ro nangram hoi bol lo ka ti tuara minon nui vura helai mun hi ka tan chuan shemhmun chu ni lom i tharau ka nei don ati zo rual chuan kalama ban pharin minon bana min man tumin miron panta kongka chu ron in hong roka Jenny ngei mai chu hlau thon mel takin a ron luta Jenny ka va en jok lan chuan pitari chu lo bo le mandai to puya i tha em Jenny chu mirong kwa paina ron ti ngala ka tha deuh to e tu nang huna te ngei ron tia aron lang thut chu makkati e mani i damlo dang u thana om hoin i aw vak le tong vak khan ria deu tu ruma rong kali minong kai tholom chuan ka rom phei ngala ni hi Jenny chuan ka pangle taksa vel chu dap kola i tha tak zet mo engthil nge thlenga ti in min zo zom ngal zata angai ni mai ram huai tharau sual ka tha e ti in Jenny min ngai to wanga hlau thong ti hriat lutuk chu ka hnem pa mola chu ti ringot lo deuh chuan engthil chiang ei mu min hrilla he nu handil chut zia hi o ka bial nu chu ni lo se ka thing nok hang mole khowar huna ka hrilang che tuna chuan kala hlau thlat ti pain kan nui saka ani po chuan a lu bu ve ngawa ka khumlama chuan min ko pheya ka munghal thana rizai chu rong keu soka kabula ron in thol ve than
ka mela makati na le zo na mel chu mu ni nge yang tinge khatia min en waka kalomut ve phal lo mi nangma lei du mi kamita min en pa chu na tin yap pa engma po soi to lo chuan ga ko a khowara la hla de ubok nen kamut thil thei ringin kamit chu ka chin san ta daya ka har le chuan ga khuma chuan keima ching ka lo mut to a jeni muin be sein room chung chu ka hoi kuala ma se ka mulo ma se midang tam takero ka muthum kong ka bula khuma chuan nula pakhat hi lo muwa abul vela chuan a chung te ni om tak paruk vel le doctor le nurse pani nombok dam lo ron da lu tharan ne ani mo tin ka ngai to a kabul nai rongkal chu chanchin lo zo ka tumlai chuan chupa chu doctor chuan a lo kowa kapu engtin chi moru mai valu chuan a lo oma doctor chuan a tia jinglam dar li vel khani tain ka sia kapa tiami rong ko wangin rang takin ka thowa aruma ka valu chuan a lo khong veka a khua sikna sa hle boka ni kho shelowin a lo om der to ni chupa chuan a tia a soi mang chuan dam lo pa chu ni ngei mai chu dam lo nula chu en chian tumin kan thlek nia la a se mele ro ka mu chiang thei hau lo chu tia ka ring ka lo fan ve yak lai chuan nurse pakhat chu kalam panin ron pheya ilo har to mo kan thom kha beng ching sia karin ai takin har zo ka nurse chuan ka bula dingina ti siama nia ni jana ka mu tam wak lowa jinglama ka lo mu am dewa niang so ompui tur thar ka ne ni mo ti pai nula lam chu ka mel zoka oni e tukin khowar ma deuh khana nong kalpuya a mel po chelo khop mai nurse chuan nui sang chuan atia ani khonge jeni hi ka va mulo ve tu jeni mo nurse jeni ni jana duty khamole hei a duty hunala zo si lova ama ka mu box si lova ama en karpa chuan ka tia tlangwal i thachi mo makti mel de minon ena ka pangte chu ron da pa o ka tha ma se ka zo na min la chang mi lo ne ka pi ka ti vele saka ise sualan yang kan dam do ina thok jinga hian jeni ti ming punom lo baka ni jana duty chu keima hi kania henar senior hian min fiam kola tumamon le a melen chuan kumlama po ka pi rual chu ni to nge yang ka pi min fiam koli tumami tlangwal ka fiam lo che nangma jok hi dam thachi lo ni hi hei ikhosi ka san mel tlat dam doi ka walange ti na chuak zui ngal daya khanar hospitali khan min fiam ni lo chuan ke hi ka ani nge yang engtin nge jeni ti ming punom lo keima hi ni jana ka duty te ti ngam jok le do ta soi chiang hle mai ka ngai to na ne na ka lo in sorbing lai chuan ka buladam lo ompui tu te chun lo chuak deuh diak to a ni china pa ni ngei tur chia kha na lo thut pui to nurse hospitali chu ron lut le a na chok na minon pe a ei turin min tinghal boka keila chuan ei tamai lo chuan ama chu ka lo mel ruma hetiang hi jeni ti tir che ni tiro jeni chuan min fiam kwal na in pui tir che ni chiang mai khonge ma chu oma ka ti vin lek to mai ngai thlate tlangwal he dam doi na hiang kum som ni chuang ka thok to a ka tho hun chung jong hian chu tiang ming pun la om ngai lo yoi lo chuan dam doi in thok jong file le record pok en tir thayang che min ti ve ta lak mai khonge jeni chu om ka mudu ka ti le tuara ka duain ka auring tama ma tlangwal jeni chunga tangai tia ka piadam lo ompui tu pa chuan ron tia ka lo auring dewani nge yang mu shim ka du ka pu ka han tia chutia midang hriat phak tura ka au chu ka in thiam lo viau mai i tho thei chuan helama hian lo pheite chu pa bok chuan minon ti le a ke po ka in beng kang trai nurse hospitali po ngai sak to chuang lovin ka phei chata nuladam lo bul ka thlen chuan ka ding chot mai chu nula chu ka en ta wanga apa chuan ka dara minon chelina bula chuan min thut tira tlangwal engtin nge ka fanu nen hian in hriat dam lo khuma jeni engma hrelowa mu chu ka en tloka abiak na po chu ka chang lo ti ka hre ho lo ka dara minong khoile chuan ka har zoka kapu nga tinge jeni hi ti hian a om azo na po chang lovin ka zot let thunga tukin khowar ma khan ti hian ni kho hrelovina khuma kan va mu ni engtia in ria chi ange moi ni le min ti le ta thunga
damdawi na kaum nu tangin kanin hria ni kanin hria tran dan te chu ka hril zung zunga ani tak chu mole ma se makkati hle maya jeni pa chuan a ron tia engmo makkapu anga ina shelo takin kalo tile thoa ka fanu hi damdawi na thokani lova tin tun hai kum khat chung hian damdawi na kalom ka shelo shrim shrim ani chu kan veng private school pakhata thokani atita ava makle zelem jeni pa le zel po hian dot min hrilang mo jeni kut chu ka hum wanga enge ka chunga hian thleng le ta jeni ni jana te chuan jing khowar ma tangin ka bulai mu ni kha heng thil zong zong hi nge omzia heng thil chiang e ka chunga thleng hi jeni ka mui phunin ka timol mola a chana ka donglo engkim hi makina dang lam vek engma hi ka hre thiam to lo kaluron hai muai moya ka hriat nun ber le ka mu nun ber chu jeni engma hrelowa khoma mu le apa in tlangwali tha em tiamin kori chu ka hre voya engki mathim ta vek ka har chua le chuan ka khuma bok ka lo mu le to a jeni mutna lam ka wa hoi phei wata ma se khum chu lo ruak le vek to wa chunga chuan ke ti lo chu midang tu manom lo angai na shelo taka ka hoi kwal ruk lai chuan jeni ron luta miron nui vera I tho to ni mo ni zani mutlem sia I tho mai kala ring lo sin jeni soyom zia po chu ka hre thiam le pek to lo ingei soyom zia idam lowa ta so ni mu ni kha ama uluk taka en chungin ka tia ila thawa zuya monile vain phi harro jeni chuan to eliminon voma makti hle maila engma soi to lem lovin bedroom lam chu ka pana ma se ka ril ru erola boy hle thung kamai ka phia ka in ruk mol pa in dar thalanga ka in en thuak ka kalson don lai tak chuan ka du lo thil ka mule ta dar thalang ma tanga ka kalson don chi khan dar thalanga khan midang mutha ning ka in hriat chu le zoi muang in ka let le a dar thalanga chuan ka va in en le a pitari bok kha dar thalanga chuan ke ma ka in mulo pitari jok khan dar thalanga chuan miron nui ta vur mai ranglu tuking ka hoi son wata bedroom atang chuan ka tlan chuak ngal thoi bok bedroom pona chuan tholoi chungin ka dinga ka hlau chu ka tilo ma se ka phuchiang e mani ka khum lama chuan bedroom lam en zeu pa chuan ka pheya kanu po ka khum vel ti fel chuan alo chemal mala iron thlenna rei toim nu min hung chon zonga che miel kanu chu khumruwa ka thut pa chuan ka bemol mola la rei love tun mai khan ka ron thleng kanu chuan miron en pa chuan atia boya I mai te chu wadang ve ni jani mu thalo em ni ti pa chuan kanu chuan ka pangte ron dap noka mu tha e ka dang wak em ni ka pa ngai reng alom kanu kut chu ka vuana I thalo ti ka hrialom ni jana po mu theilowin ka siam che kha ranglu tuking kanu chu ka en wata a mel ka mu rual chuan a kut chu ka the thlarang kher mai kanu reng alo ni lo pitari bok khani kanu emotia ka lo biak mol ni pitari bulatang chuan ranglu tuking ka tlan sona pon lam tlan chuat tum kong ka lam ka pan lai chuan kong ka chu in khar popa ka pothong zo ta thak lo mai pitari lam ka va en le a asam chu chunglama ding chho veka amit chu war vek mai ka lau ema wang chuan ru matanga chhuah tumin kong ka in khar nge tlat mai chu ka soi waka ma se om si lo pitari chuan min nui waka amit mu war vek chuan mel kur reng ka khumbula omreng emo ka ti lain pitar chu lo bo le daya angai na shelo taka ka hoi hu lai chuan ka chi pa hian eng tu emo hian mirom far kewa eng thil nge ti hriat tuma ka hoi chho chuan pitari bok chu inchung silinga chuan a lo bet trai mai ani chu akut le ke chuan silinga chuan a beta miron chuk en kur mai bok si achil thli chu ron far zoya minon then khum sung mai bok nen a mel le omdan ra pum zia kha ka soi thiam lo kong ka bula tanga tlan sonin ka khum lam bok chu ka pan phei le a ka khuma chuan lonin pitari inchunga wa kwal zot chu ka en kara en renge ti lo chuan ka in rin nan mai miron zuan thuta ka taksa ron bei ngal thlopa min liak ngal duai bok pitari chu ka taksa tanga nam thlak tumin ka bei ngara ma se bei nget kher mai bok si
atin zoom tak chuan kan hnung zanga le ka tak sarem lai lai a chuan a ham bor bora kana tuar chu ka tre tuara ka au vak vak bok chuti lai chuan kongka chu pon lama tangin anon soi nok noka kanu o nge mai chu miron au lau lawa pitari chuan pon lama tanga ron lu tumte thoma hriat chuan ring takin au vak vaka kongka lam en chuan a mingrum ngul boka kongka chu ron riropa chu mirwal chuan midang hmu man ma chuan pitari chu bo ngal dai kei chu ka thukhur ngal zoi zoya boya I thaim engtin ngei om kanu chuan ka bula ron thlen rual chuan a ron tinghal bor bora mase kanu ngei po chu ka hlau to ni a chan chu kha pitar bok kha ni ka ring tlat to kalson ro miron nai su ti pain kanu chu ka nam sona kanu shil hai mel chu ka mu thei boya inu ka ni hi engtin ngei oma kanu ril runa mit tui tla ka mu chuan ka rin lel na zong zong a bo ngal vek puya engei mu engthil ngei mu jeni chuan ka bula din pa chu miron tia nu he dam doi na tang hian min throi chok ro jeni min chu ti ro u helai hmuna hian kom du to lo kanu le jeni ku pa chuan ka timol mola zan masalama boina men lovin ka buaya chuta ka mumang lam thleng thlengin min chai buaya kho en lai tak ngial po min la ron ti boi zel thei tu thlarau sual hi ka hlau to tak zetani pui doctor om si lova keima ni thu chuan ngan chhuah tir theilo chelom jeni chuan min hre thiam takina timal mala kanu ero chuan a hriat thiam lo mel hle thum kanu po chu ka thil ton thin zong zong chu jeni chuan a hril mol mola kein zan masalama ka thil mu le ton le ni chin loka ka ton te chu ka soi boka jeni le kanu po chuan makti takin ka soi lai chuan min en ringa jeni mela hlauna tam tak ka mu lain kanu mela ero thin rim na hlir ka mu thung ram huai bol lo wang vek mo lo nia boya lau to su heng ram huai ten an ngam lo la li suwa kan nei ti hi thei hilem ni jeni chuan kan hnung zang pitari hamna thi sen chuak te chu hru fai mol mola chuti lai chuan kanu chuan bible chiarin wa chung mun sang sanga chuan a lo tong trai kuala chumi hnu chuan kalo chunga kut ngatin min tong trai le a jen doctor chu eng tinge lo hodona ti in ka zota naktuk zinga ron hodona chu wangin zanin chu hetaila om photangai naktuka aron hovele keima ngei ni chu theinang kalo soi sakang che zan ria le langai don chewani mo jen zan khatlek po ni lo minit khatlek he hmuna omle poi ka hlau to sin ka hlau na chu jeni chuan hre thiam ti hriat takin min hnem ngai na hriat vak lo wang chon min kwa ringota ka hrialom pui ti bak soi tura nei bik lo reivak lo nuwa jeni pon min chhuah sana kanu chuan ka bula ron thut pa chuan min hne mol mola pathian thu min hril mal mal bok zan lam ka mut that miu lo wangin jing chaw kai khamatang chuan ka muta chuak nga le mem maya mase mut chuak vewe ti lo chuan ka mu hil ngam lo chu ni box siale ka mut thil lo nang ka in ti har luya ka mut thil le chuan enge mutak ka ton le ka hlawani bere jeni chuan a kha to ki miron text renga hetia zan laman duty hi chuan chhun laman ol thung thina wang hian chhun lama chuan a man viau zelani jeni ngei po hian keima jok hi a chang chuan min hlau lek lek thi ne mo ti chang ka nei thin min hlau po ni se ka dem ho lawang mutchuak in sum hi ka pathiat na takani wange ni muthil tum lo te maila jeni nen kan in biak lai chuan ka mutlu le tange nge a mumang po ka nei le tareng boka mase tun tum ka mumang ero adang lam hle thung kamumanga chuan dam doi in pon thingkung hnuaya khanula boxer le ti sa dum ha thin nen khan kan lo thu du na tinge nang hi ka mu zia chia tinge kamumang thleng thleng hian ka mu che chutia ka zo top mai lo chuan han ti vak ngai na ka hre chuang lo puya ke hi ka ming chula rin moi ni a rin te tin ming ko thin he dam doi na hian kumin kum tir khang ka bora lani atia ke chuan ka en renga engtin ngei borala engwang nge he tiang hian ni om tharau su le ram hoi ni velo ti ka hria eng chi ngei ni rinte ka zo na chu soi om le zo om ani po ka hrelo kamu mangmai mai ma ni se tak ang chi ani ti ka hria ni e khosik wanga da lu ka nia atira kha chon chu ti e me manal tuk le ngai tuam ka ni lo ma se ka lu tanga zan hi na khan heng nang ma ti boy tu tharau sual te hian min ti boy tana kanu le pa te le midang ka hril pon tu man ka thu soyan oi lo
ka dam lo wang ka hmu suala min pu sakta vekani chu tianga jan thum chung min ti boi hnuwa karil rumang ang le ti ngai na shelo chuan helaya hian jan reya chuak ruin ka in khai hlum ta ni ma se khatia ka ti kha heng thlarau sual ho du dana ni a an lom na ka siama ni ti reng ka lo shelo arin tei chu tho haka apoi hle mai ma se engen lom na ka siami ti chu omzia ka ti le kher peka khatian ma ni wanga ka in olhum chia khan ka thlarau chung kuta om nga la ka thlarau chu khoya ma kalson theilovin edam do in chunga hian atang zui ta ni ani le ke hi engwanga min ti boingen ni ang ka han ti a rin tei chuan min en wanga a tho haka nang po hi keima ang boka hetia ti boi chea inun na lak tir chea i thlarau nei hin tumber chu ni ma se nang chui dang lama midang zong ai nan be rei chea heng thlarau sual ho po hin be dong lek lek asin rin tei thu soya wang chuan makti deuh takin ka oma engei soi chu omzia engei ka dang lam na chu ka han ti le a heng thlarau sual ho ten an ti boi to te hi chu nin hi ni thum hnuan ma nin that mai thin a then chu an hmangai takte anga in lanin a then chu dangin a then chu nang mang hian an ti thai bok thin ma se nang chuan tun thleng po a iril ruwa chu tiang lam thili da tat lo wang hian an boi to ni chung chu heng ho laka tangai zalen na tur kong po ni tin ni dang lam na chu mo nang chau hi min mu thei tuinia min mu thei ti thlarau sual ho ten an riat khan in hen an thuru ka soyan hlawa wangin nang ma mulo tur hian min dang char charani rin tei chu tho haka engen thuruk chu rin te chu zo na ka zo rual chuan kan hnung lama dam doi nom chu ka thlir le zau phota hun kan nga to lo in hena ka in lar ti hin hre thoi do na ka soi tur hingun deuin lo ngai thlang che kalu kalo bu ngau ngawa heng thlarau sual ten he dam do in an thunun tlat theina chan chu i khum noi zo na so na in phu mani eng thil nge ni chu ka hrelowa ma se chu thil chui lak chuai halral chuan heng thlarau sual tei hrem hunang kal vekang anon le to lo bokang rin tei chuan a tia rin tei mel chu ka en wanga he thil hi a ma tanga min hrila tum to min hril thei ma a thlarau sual ten anon lak zela wanga soi thei thin lo kha ni nge yang chutia halral mai chu mo a har sat don lo chu ol sam ti mel taka ka soya wang chuan rin tei chu thole haka chu tiang mai chu nilove chu thil chu mun pakhata halra langai thungang ma se nang mani phorani chuan midang in an halangai thung don ani atile a awa han makte nuai takem keiman ka hal thei lo ti namo ani le khoi halral tur nge tin ka han zot le a oni e midang ti ti rangai don ani tin kan malam rala bekin pakhat chip zum lo langwa wa chu ko ka solai bekin sei mu ti ro atile a kalu chu kalo bule ngawa ta son do sa na lonin halral turani ma se ol sam don ho lo ania o an thei to pinan dang nge don cheunia atita a chuti ni chuan ka ti nge yangai don ni chu son lo thlenge i khum nuai solai bekin halral rin tei chuan a tin nuaya chum dum cha mu mai chuan kan bulvel chumiron hual tup tupa ke chu ka har ngal hlola kanu chu ka bula thuin mi pakhat ne nan lo ti ti mol mola ka har tin riat chuan an ti ti lai to pin min bengala boya i lo har to mo i manga engei mu bik i tong vai na saro pui le ngala kanu chuan aron ti siama ka lo tong vai mo ing tin nge ka tong vai zen lo wang chuan makti deuh takin ka zota rin tei biakin ti te ni soi nu ni tunge rin tei chu ni reng renga tin min zota kamu mang ka chuak ngal zoka ma se tun tu ta chuan chhun en lai ni a han chet ngal dot don pon ti chi ni lo baka kamu mang kha dikem ti ka fia phota ngai ni chutia ka ngai tu lai chuan kanu bula lo thu patling in chainal tak chu ka en zoka ka mu nu ni om pon ka hriat lo wangin kanu bula chuan ka zot le tangota kan pastor tharani hi inin khom tlem lu tuka mani pastor te tal hi chu hriat ve tum tur hei idam lo thu hria rong kan che ni hi kanui na ti chuan karil ruwa chuan pastor min kanin om ziom lo ti daya om thung iwati lomum ve pastor hei kan pok angai lo ka thato lu tuk naktuk lama chuan ka chhuah thei to ka lo in be se ya pastor chi bai pa chuan ka ti a keima zo ki ka beng war lo le ya ka lo kal wat thei lo zo ka
in mi hriat thiam na ka ngai ni e tong trai na ka hmanga ka kalsan mayang cheu mundanga kalte kala du don sia atia pastor chuan tong trai na hmangin min ho san zui ta ni pastor chuan nu chuan ka mun na khum noi chuan ka ril ru luat ta et mai ti dan tur ka ngai to neu newa nu chau ko va ei cha ke solai dora son lei tur o mangem kanu hi tir bolo ka ngai thlat kanu chu chau lei turina chuak zui nga la kei po rang lu tuking ka khum noya chuan ka kun lut kut kuta chuat chu glass tile vek ani wangin a chang tha hlom kher mai ka khum noi chuat glass tile ho chu pakhat te tein ka kut chuan ka khong ker ker hloma tamfe ka khon po chuan ka rin ang thom engma ka shelo ka khum lu lam noi zon ka khon le chuan ka bei sei ang thom chu ka hreta glass tile ka khon chuan a noi chu korong ti hriat takina ri takur kura adang chu ka khon vek pon chu tiang ri om ve lo ka khum bula ka nu be ka tang chuan lipstick ka phora a korong nia ka hriat chu ka chin chi nga la tuna chuan jeni biak ka ngai ka nu ron let ma chuan khuma ka thukai wata jeni chu ka phone nga la jen i boilo chuan tuna lo ka lok te jeni chuan hril hai mel takina chan te min zota ma se rong kal phot tura ka ti tla tawang chuan ole ka rong kalange ati tange nge a kanin biak zo chuan ka nu poron thleng zui ve ngal jeni po nga re ngai lovina ron thleng thuaya a tho pui te chuan kanin karan hriat lem lo wangin makan ti viau ning ka hria diu te ru ma chuan a tang khang le ria mani lo maril ru lo man mo to ve nen khongai nu kabula ron thlena min zo ma sak ber chu ni a om ve viau tho ti tak khan ka boi khan ni sia mania han kal san chi ka ni lo bok e mani ka hotir ke ma min om tir chu hre viu na nga jeni rong kal do na janen min om pui ngal do na lom ka ti tlata ho tange nge ni kha ka tia tharok che chuan kom rei man lo sin jan lam chu thu ran ni se alung oi lo der mel te hlei hlei chu wan tha chiang tak e ka thil hril tur che le ti tur hi kanu om ve na chi ni lo baka min ti boi jok thei tlat nang po he thila hian tel tir che ka du lo viawa ma se nang chi hi jan lama ge thong thei tui ni boxi ka ti chuan jeni chu hril hai mel kher mai a mel ka en chuan hril tlang vek lo lo tha ka hria ta wangin kamu manga rin te nen kanin kom dan chu ka hril ta veka ma se rin te chanchin tak kha ka hria chian du wangin ka zo chiang hal boka o adikalom rin te kha solai thingkunga so nein ok luma oi athu soite khalo oi sakila lo tan pui zo kila thatur rin te in kha tianga mu thu soi wang khania nang pon min hril ma sak ber khan ka oi tak na chan jeni chuan atia karin hlel na zong zong chu ron thai che ta phot ani leimu mangai soi hote chui o yem azo na chu chang lovin khuma tangin ka chuka khum noi chuat ka chin chhia chu ka mu tir ta zo ka ma se hei ringot chu la chiang chong lo alo ko ve satlia poni theyasin rin hlel mel tak chuan ala ti hrama chu tak chu zanin hian kan chian don reng alom rin tei soite kha dikani chuan zanina kan ti topang he dam doina hian hengram hoi ho wang hian tu man boina tokin nan chan to lowang kain hum ru na sakher mai jeni chuan ka kut chu ron vuan wata ole ole enge ka telve na tur chu nita atia jeni mel poi soi lo zet chu ka en le phota he thila ka hnu lu ngai hi poi tak zetani zani nai rong kal pain tu bo le thir zumemo lung kherna cheni pom chuan a tha hlei hlei long keng che i theyang em tu bo chu kan neya har lo tura nga yang ma se helai kan ti chia kan hai khwar don ani chuan zan rei lam dewa ngai nge yang midang ingan tho man hriat lo ngai bok don ania atia jeni thil soi chu dik chia thom nei lo chuan glass tile chu kan ti che thei don ho lo chu nen lai hi thom tam lai ber ni ma se ti chi box si lo ti dan tur ngai to chuan ka indom wang wanga ti dan ka hria jeni chuan min ti phu zo ka lom le engtin ka lo ti let thuaya ka du zong chu ni ho lova ma se he thili kan ti dona midang hriat lo kan ti don ni chuan an mut thil lai angai jeni chu top chata ni e ma se kan chut rik rual in an har le ngal vek dona sin chuti lai chuan jeni chuan tuk vera tang chuan pon lam chu thlir wang wanga muthil na dam doya kan chiu vek chuan an har lowang jeni chu tong thop sata
chu chui ti thei do na mi tin ka han zo ta a mel chu se om ti na hlir in a khat thei mayang zana doctor cho tharania tin muthil na dam doi jackson ka pevek do na lom atia a thluak hi chu mang ve chiang a lom ani an chung te ria pui tu te hiang tin nge kan tiang tin I duty pui tur po dam doi na hian nurse pakhat le 4th grade pakhat bak zan lam an duty ngai lo thingtlang dam doi in ka ti to kha o anni po ti dan tur kha ngai to vek to khalam kha chu lo ngai to boi du su ke man ka ti vekang atia jeni mela in rin tok na lo lang chu wa han thalia hlia takem chu ti ni chuan dar som hnulama che kan che thei don ti na nia chumi ma chuan kan ram hoi te hian min lo ti boi lo be sei photila chuan ti tur dang pakhatila nei ka ti chuan miron en ho a enge chu chu mak ti mel tak hian min zo ta kan lo lai chhuah ka alo om nge ni chuan nangma hian biakina chuan I wa halangai don ani ka ti chuan jeni chu lo bu ngau ngawa ma se ol sam don mi alo ania hengram hoi te hian an thei to kan assignment ti boin min dan an tum ngei dona chumi tan chuan kan in po cha ve ngai don ania ka ti a engti in po cha chi nge engtiam ma chon chi nge jeni chuan min ti le ha a lo chu chu kan ma chon thei dan ber ani mai kan hlau miau lo chuan eng tin vak ma min ti thei lowang ka ti a ke ngei pon lau lo om chu har ka ti le don mange jeni nen chuan ruam man na kan siam mol mola kan mela tang chuan kan hu phur zia lang chiang dun hle thungin ka ria ma se he thili kan ti nge yangai kan ti top nge ngai tlatani khuma thu dunin kutin vuan rialing kan ti chun jom miela chuti lai chuan nurse pakhathi ron lut hlol maya o jeni heta ni moi lo om I ho dai to mokatia ka se thiam ta I lo vein thup thei ve aron ti lut ngal bora nia in thup ve te poi ngai lom min zonga mi jeni chuan ati ba nuaya ke ro ka lo thungoi kar thung zong lo e kha chang tu pa khadam doi pe ka ngai lom jeni chuan sana chu en ngal zata ke po chu ti tho chonu dar khatalo pe reng to ni hi o ni hi sana pok an lo en hlei nem khoi ke man ka lo peng thian nu ti pain jeni chuan dam doi chu la nurse po chuan min chua san ve ngal maya staff ho in an shele ngal vek don ani kha ka thiani hi chuan thil thu pathiam lo ve ro puisia jeni chuan ati a nui vura apoi chuanga mi jong in trevek lo se ka dunia ti chuan helai nula mel thai ka bel nu tin hrianga anon be seingam lo chenga tin ka nui vura jeni chu ka piai zewa ana ti pain min piai le zewa kanin fiam nui zui ora dam doi te min eitir zo nu chuan impo cha ka du tin min ho san ta khania jeni ho nu chuan ka ruak khoi mai hian ka hria ka thei ang tok chuan zan lama ka thil ti tura tan ka in buat saya ke ma po ka in fui sau boka ka hoi sen nei zong ka som kho mangai ani huna kal bewa ni pot la fel chu ni tamai kan thil ti tur hi ka hu phur rualing ka phur ve tho boxia a hun chu lo thleng thoi se eng thil chi angein phum ti chu ka hriat chak ber chu ni ta pon lama chuan scooty ron ding data tu dang ni lovin jeni ni ti ka hrenghal mai rang takin ka vachuaka jeni chuan a scooty seat noi tang chuan sarang duma tu menge po ka hriat lo hi ron phora min pengal wata karuma da tura min ti rual chuan kan in zui lut ngala ka khumbula chuan jeni thil min pek chu ka en zoka tu bo cheni le thir zum a mor phek lei na tur ni om tak toy fel at mai hi lo ni awahan ngai to kim take mo tuna chuan man ruwa pom ta zan rei nga chia kan ma ba kanita engtin takram hoi ho hi ron thokang mo kan ruwa man na hin hrengei om sia eng thil nge helai khum noi in phum chu ni zandar kuarik chuan sana chu ka enjing to hlein ka hria dar kar khat chung ringot po hian voi engza chiang e mo ka en ka hre to lo jeni chu anna thok turin dam lo ho wa ta chuan akal kwal ta engtin chiang e ti don chu ka hre ho lo dam lo ho chiu mu chu har san lovang ma sen ma ni om pui tu zong te chuan adam doi pek chun ei vek kherangem chu zo na ni ta ka khuma chuan jeni ngaking ka thu tara na aron le thuna kan tan ngal thei don ani ma se ron lo cham ve thei tho chutia jeni nga ka thut reng lai chuan mut chuak kim ron zem ta thlat mai
min lui ngial ka tumpon ka lo mutlu le thin heti taka ka mut chhuah hi kala hrengai ho lo ka meng thei thlot lo ani ber mai puya harro inti harro an thang ka mai tang me ka nia min betu ka hriat rual chuan ka meng ko ka ni e heng tharau sual ho hian kong dang mangin min be ani hi kamu hil tur ani lo chhuah ta ka tei kual tangat ngata keima chu ka in fui mol mola kong ka chu ron ri raka jeni ron lut ta hlol mai le ivarei ve kalo ting hal thora nga ve de wangai lom chu ti main dam doi kha thok ngal jung jung vek kher lova ti ina rei chan chu soi fia mol mola ani anmu hil vek to mi a thokem chu chu ka zo na tur om tak bo ni kan tan thei to e ma se he thil hi chiang tok mo jeni chuan min an ti thale a ka chiang emo chiang lo mo ka ti nge nge ngai jeni chu chan po chang to lem lovin ka man ro thu ruk chu ka phorta zal zala jeni nen chuan khum chu kan zon son le te te a ka chin chian a zona chuan ka bur tangat mai chuat chu voi khat ka khenga voi ni na khen le tuma tu bawa chheni ka tin le lai tak chuan bathroom lama chuan thom danga ron om ta jeni chuan mi ron nai ngal roka chu thom chu ka ngai thla chiang dewa mei che tap in su thlop thlop thom ani ka beng khon du lo luya ka thil ti lai chu ka chhun zom lui le ngata bathroom thom po ngai sak lem lo chuan a tap rei pe bik lem lo ani ange a re chhun zom ve maya chu tiang thom ringot chu ka hlau to bik lo na samai sia ka thil kher lai chu ka kher chhun zom ngat ngata glass tile churin aina chha shrep mai le ngal ka be le ngial nu chuang glass tile chu ka kher tlang thei ta ma se hnuai cement la om hi be le fe ngai don ani cement chu ka thir zum nei chuan ka chu chhun zom ngat ngata chu ti lai chuan jeni chu miron nai thuta mirong kwa ta chet mai jen tinge ka ti rual chuan jeni en na lam chu ka wa hoi pheya mai chuan le pitari chu kan pia chuan mit muwar ve khian boru ka lo kang leng lenga a pum chu korola a kut chuan ari le pumpui ti vel te chu kenga athi se na far zoi mai pitar chu nui huwa athil ken lai chu mirom vom ta thlora ka mai le ngong vela chuan aril chu ron oi noka athang rim che kher mai jeni chu aw ngal thota ma se minom vom zo khan pitar chu bo le ngal dai ka ngong le mai vel ka khoi chuan engma kai to lo engma om to lo bok jen inti hoi lui sham ro o kan ma chona ngai nia jeni lo wanga khur beu chu ka thei tokin ka ne ma keima takpo hian kala hlau deuh tho ti chu ka phau lo ka nangai chu ka chhun zom mol mola lai po ka lai thuk to viau mai ka man ro nei ang chuan ka lai chhun zom mol mola ka chhun le chi ti chuan eng thile mo hi ka juk chhun fu ta chat mai ari deuh sok thing chang tha tak ni bering ka ria jeni po chuan phur mel fe hian miron en wata avut ka hai fai mol lai chuan ka nom na chu ron thim tamup mai le electric current tom lo chuan zan thim hnoya chuan che ta har khera sin kabula thu jeni chu tre thota chuti rual chuan kabul vel chu jeni dap fu tuming ka dap kol ruaya ma se jeni reng ka dap fu lo jeni I thaim khongai om tin ka awa ma se min chang tu reng an om lo ka hriat jong chu ka pia dewa mei che thorok tho mani jeni nang mai ni em ka aw le vaka ka bulvel chu ka thei tokin ka dapa chuti lai chuan karen chu ron eng le ta ut mai karen eng rual chuan jeni chu ka zong ngala ka pia chuan chauti hriat takhian alo mu hlom renga jeni lam chu ka panwata ama en reng po chuan a chauti hriat tak zet jeni I tha emeng tin ngei om ti pa chuan ka soi noka aron meng zui ve maya ka tha e pui man mo ro ti pa ingan thil lai na lam chu ko ka keipon rei rial ho lovin ka chhun zom ngala tlem ka lai zaw le deuh chuan thing ka chhun fu chu ka hai lang kim ta boma ang kher mai ka hai chhuah ka pot ta phonga ka kum hnoi chuata bomin phum ka hai chhuah rual chi chuan kutha chak tak hian menon vai leng ngal lopa ka tan chuan in rin man ngai na om lo bang ka deng ngal dop jeni chu lo tre thota theilovin ka ding chuak ram chuti tak mai ne somin theleng tu chu mu ka in be sei nen engma ka mulo jeni chu kalam panin ron tlana ma se ron thleng man lo jeni ron thlen ma chi chuan
ban tha chak lutuk mai hian ka kere ka manin min hnuk le ta room chunga chuan min hnuk kwal dor dora min hnuk tu ero ka hmu thei hau lo ka ke chu boruwa ka kang voa ma se ka kere ka min man na ero ka hre thei thung si Jenny laumang ang rak teng tung chu ka hre thei room chunga khum ke le room banga te chuan ka in tau kwal chor chora ka chawta tak zet mai adu tok thei don loi mo ka ti lai chuan na lutukin min the le vaka bang den nan min mang le a banga chuan ka bet taroka puya I tha em I har tiro Jenny chuan ka lu chu liu pa chuan aron tia ka tha e nang I tha em ka ti chuan Jenny chu lo bu ngau ngawa bom kha khong e om ka ti zom ngal zata hei ka kenga lom thing manga siam bom chu Jenny chuan aron lek chuak ngal wa a kan chet wa tangai ka soi zo man lo in chung lama chuan ka kang chho lo pa na lutukin chhuata chuan ka tla le thlop ka tlak rual chi chuan bom kan hai chona bula chuan pitari le hote ram hoi sol bol ho chu non ding rual thot na sa tak tak in siam chhein min chiat khuma Jenny phei chuan en po en ngam lovina mi ta hup dai kha bom kha aom na nga ya da kir le ro ani lo chuan pitari chuan nong kok voa ma se a o ero chu mi tam tak o ning ka hre thung ani lo chuan eng tin nang ni ram hoi ho wang kan boina sat to zia hi tuna chuan nang ni hlau hian kom to lowang ti pa chuan har sa ti takin ka tho chuaka an ma ni ma chon zong chuan ka ding ve ta teu mai pitari chu au trial waka chu mi rual chuan ka ngonga minon rek chota banga chuan min nor betin boruwa ka kang le ta vo mai Jenny bom kha chhuah puilawa halal ro a chunga thilom chop khan halal vekang che ma se puya nang ma kha aron ti le chuan ka lo vin tuara tuna kal nga ro Jenny hre tak le min ngai tu ti hre tak ka kongka chuak lai chu ka mel trok ma se pitari hote chuan an zui chuak ve le ta thlat mai katha ka som khoma pitari min re na chu ka vai vaka ka ti fu nge moni chuata chuan ka tum tok chumi rual chuan pon lama tlan chhuah ka rual nga la Jenny a scooty a chuanga tlan chhuah tum chu ka va mu thei Jenny laumi lo la kha bom kha I taksa si in da tlatang che chu te da chuan ang khoi thei lo che nia chu thu chu eng tia hriang e ka ni ka hrelo ka ril ruwa ron om ve top mai ani Jenny po min chang lem lovin a tlan chuak nga la ka hnung lam ka hoya damdo in chung corridor lang phei ut mai to pa chuan pitari chu dinga a zuang zewa banga chuan a bet ta voa chuta chaklu tukin in chung silinga pakai na ron wak phei zot zota a lei sei tak chu ron chhuah zul mai boka local ta che ka hlau chete lo che ti pain ka lo in sang pheka pitari chuan ka bula ron thlen ma deuh chuan minon zuan thlu topa atin hriam tak chuan min hamzui ngal bora ka thei tok chuan lo in dang ve mai la omzia nei thui lo kher mai pitari botak thut nu chuan chaw takin ka tho chuaka ka taksa le mai tang te chuan thi sena far zoi zoya pitari zong chuan ka hoi kwal shaka ka hnung lam ka hoi le chia chuan ka ngonga bok minon rek le ta chat boruwa ka min choi kang le ta wa mai le han tang le turin chakna le tha reng ka nei to lo ka ril ru chuan Jenny ka ngai to a tuna chuan ama chia ka in nga na ni ta ma se ni pola thleng mai om si lo ka khomu thim tana ka thok po cham tan ta hei ka top na tura ni hi tia ka ngai to lai tak chuan pitar chu rak thota a person dor mai kamit ka men le chuan rin tei ka ma pitar ma chona ding chu ka mutatlat mai puya ka dangrei thei to don lo ania rin tei chuan mak taka ma ken reng lai chuan aron tia kei pop man hmol tukin uata bok katlan nut le a kongka te chu ka kalve thlaroka omzia mang chuang om si lova Jenny chu tluang ngem khang thlaraw ma umzui tu te khan an ti boina sa viau ngem Jenny ngai tu chuan tuk vera tang chuan ka piara la biakin langwa wa chu ka thlir dawa chuti lai chuan pon lama chuan ridop le me che au chel chul thom ka rezom ngal zata kongka lam chu ka hoi wata pona chuan thlarau in beina na sa tak chu thleng ani phot mai in ro sa thom le thinrim aw wak thom ne na rina samai thok le khata thom chu re maka mun tin mai chu re hian re tloka are dane mem chu ngai ti thalo hial khopare ni
room chung le dam doin zong zong chu karen taron thim le ta mak mai engma mu thei to lo a thim hian a thim muk maya chuti lai chuan hun tin atang hian rim chhelu tuk mai hi ron nam nga la awi thang hur mai le ngal kongkalam chu ri le roka thim thama chuan engma mu thei ni hek lo eng thil nge lo thleng don ti chu karin nga top mai ani chuta kongkalama chuan pitari bok chu boruwa ka hian a rong kang pheya room thim veka chuan ama bik chu eng ni mai hian ka hria engma thil dang mu thei si lo khan pitari chu ka mu thei tlat pitari chu ron nai zela alu chu chalzona hian a hek huama ka voi khat mu na chu ni se ka lau hle in ka ring min ron nai le to tia chuan a bo le ta daya a thim le ngal mup pitari chu khoya nge om ti hriat tuma ka hoi kwal ve lai chuan ka kang nola banglama ka leng phei lo pa banga chuan na lutuk hian ka va in tau chort mai ka taksa chuan na them thum vek to mai ka in rin man ma chuan in chunglama min khai chho le noka chuata chuan ka tlat hum le troka chu tianga voi thum vel min ti hnu chuan engtin nge kala thi lo thei ti hi ka hre thiam lo ka taksa zong zong chu na vong vong to mai ani nasa taka min sei sajuin ka tai ni don ilu hi ka ti dar vek don tin a nui huwa akut tin zum hriam tak tak chuan ka lu chu tha min me puatum ni baring ka hria ka lu chu nang hal vot vota hetiang chuan ka lu hi ke vek thei mai don tal chuak turin chakna ka nei to lo karil ru chuan ka tong trai mol ringot to tong trai khana chan lowang che ati le chera tuna chuan ka thi hun nga top bak chu ti thei ka nei ta lo pitari chuan ati tur chu ti thuai se ti chia ka duni ta bere aina sa chuan ka lu chu met le a chu ta chia chuan tuk vera tang chuan kan pi muala bekin atanga vanlama thil eng sen phut mai ingkap chho jok hi ka muwa eng thil nge thleng ta le chu eng ka chho rual chia chuan pitari chuan min thla ama chu rak tuara asamte chu pot vaka vanlam hoina phun bulbula voile khata puak dar ka ti mai a dar huka thildum noite takte te a changin aral taria hi mai ani ke chu ka tlun noka chu mirwal chuan karen poron eng le ngal kama chuan dingan om thlata ka hriata wangin chau tak chung chuan ka hoi chuak le a rin te chu kama dingin lo nui vera ama hrim chu ama ang lo takina vunte chu nungsar mai in ka hriat chu le puya in hlotling ta in ti top vek to nangma ni wanga kalna mun tur dik taka ka kal thei to do ne puya kalome o jeni po khalom thu min lo hril sak ram don nia kalome min chhuah zalena wangin rin te chu ron eng phuta boru ka chuna kang nela bo ve tari ria ya rin te adam takin chol tong che ke po kalome ka o chu zoi kher mai chumin hu chuan meng turin chakna reng ka nei to lo ka khom mu chu ron thim mu pa ka lu chu hai moya a thim ta vek mai ani kadang ro tui halu tu ka wang chuan ka har lol maya ka har chia chuan ka bula tunge ompo ka ngai to lo tui ka ti chuak ngal phong ringota pui ilo har mo kha in ro voi khata in treu lo la tlem te in o tui minon petu chu ka na jeni chuan min lo nui ver jen engtin nge ka tong lai chu kut chuan ka mai chu ron hup chata tuna chuan hadami mamo engki ma to vek to adam tak khan mu le ri phot ro jeni chuan do taking ka sama chuan ron chula ka chala chuan ron fop zewa ka thalom engtin nge ka saizo ma chuan thil hriat chu ka nei ka mut na hi ka khum kha nia chuan room chung po pa ngai vek rang taking khum noi chu ka en wata engtin ma lo khang lei vung le kan lai khor na zong te kha chuat po khoi lo ang chi na pa ngai vek makiti dewani mo ke pon makati lutuk katia biakina ka wakal nu khan karon le ngala karun mu che chuan khuma hian lo mu thana chuan khumvel po hi pa ngai na lo om thavek tin chuat po kheng tin ma om lo jeni chuan atia a mela tang chuan makati ti ka hre thei ka hre thiame engki ma top vek to tak e kan ti thei ta jen kan hlotling ka ti thop sata jeni po chuan engma soi to lem lovin minong kwa a chala chuan ka lo fop vonga
doctor in ka chhuah na tur lekha ti fel to wangin ka nu nen chuan damdoi na tanga chuak turin kan in siam mol mola pon lama chuan kan driver pon motora min lo ngak ren to motora chuan ka thom hno le mutbu te chu driver chuan a hlang mol mola keiro jeni ne na sira thuin ka nu le driver chevel chu kan thli renga chuan engting ei ron le nang jeni chuan ka bana chuan a doma Kashenang, zanin duty le dai don sia. Baka kay chudam korkania chunay man tho boka milong kanjo kong chu katia. Jeni chuan min piyay saka. Ipakare mai, vain chu mutpot ka mamoing ka siya. Chu zong kay po ka pomzong takani. Kalu bungaw ngawa. Adam ro. Son man to niyang kakalpotange. Karon bedon siya. Motor lampan chuan jeni chu kakalsan ngala. Aba na ron vay lawa. Mani in ngeya, mani khum ngeya han mut veng mai chu wa han nuam dang dai tak em. Jeni chu ka teksa ani po TV en pai thut lenga muni ome. Achung ten chu vek thu soi chuan wakal ka chak lat peka anin chu ka hriat tho khamo. Ka intify mol mola ka bike cha bi lai ka tlan chuak ngala. Kanu min au lom po chu bengaronga lut to lo. Jeni te in ka thlen chuan kong ka po ki klem lo chuan ka lut tlang ngala. Asoy ang ngay chuan sitting room a chuan TV enin thut thlenga chuan alo mut luang ara min hnung chon zonga omani wangero chuan min mulo bara khai thut tumin ka pan phaya Jenny le TV in kara chuan ka wazuang phei thuta chumirwal chuan bar khai ti pain ka in siam chenga la ma se ke ma zoki ka wa puchiang kher em henu hi ka Jenny ni haulo pitari ngei khani min nui huwa akutin sei tak chu minon tham noka Atopta